Tirtu te chibele vekule hore tun truma chuan crime lampang kan ti da yang engwai nge crime lampang chu kan tiang ti chuan tunai hian ka channel hian strike pani atok meka Chinese serial karon ti chuate kha harmful tin tharum tho na lampang promote anga minlo da dai maya enge ha chan berpo rathim lo kha aya rap thak tam takha kan da tho boxia chuti ka channel te chethei din huna hadin tak sia chuan a chiat chuan ka uidon ro puisi chuwang chuan movie recap lam chu karon ti thei ri don lova ka channel te zoka khan vai film chu ron recap zel ka tum thawanga helamai ro chuan crime lampang kan boi pui vele mai angai don ani mi te anga thuthiam milar te chu nila chuan boi pui tur dang chu hatam viau mai thei a mai ro chu mi te ang kan phave silowa kan thiam le theina in atlin ve der box silo chuwang chuan crime lam hi kan boi pui ve chom mayanga subscriber te hin za om hle mai ti chu ka ria mai ro chu channel a chiat miau chuan tingai na hom don chuang silowa in mi hriat thiam na sang ber karon nge ne zirtop ni zing ania tudang bokin khua thiang nuam hle turni puipo Pacific tuipuya trangin aron thosen luang maya chu mini chu tarik ni somni pali samul phathla kumsang ni somni pathum mania Warner Robins khua Georgia chuan hringnun pangai takin midang te chuan an mangmek amani chuan Thanksgiving Day chuhan manga lim takin an mangho ma se chumi tu kak ber kher chuan true Wake Forest Drive chuan thildu omlo tak atleng tlat mai Mizo te tui taka kan mut bur lai anni huna tuk truan ei hun vel zinglam dar kuale minute so maloni chuan 911 chuan phone call an donga aron betupa chu ao hazang khayang reng view mai aron betupa chuan anupui chu ama le ama ain tilum ni in naron soya aron call tupa chu tu dang ni lovin kumsom nga le pasariau pa Brian McManus sani ani chuan tukdangang bokin a uinen kholaya an ok ti soin ina a hon chuan anupui chu khuma thin awa mutamai ani ome anupui chu kumsom ruk pathuma upani in a ming chu Lucille and McManus ani a soidan chuan anupui chu ain kaplum ni in naron soya ma se police te han watlen chuan a ruang bula chuan silai mu emo zen rim nam tak ngial po zuom lova khuma chuan mei chia chu alo muka khuanga alu chu nasataka chut ni mai hian alangani alandan han en mai poin Lucille and chu ama le ama ain tilum ni thein alang thlat lo mai police te poin chu thil thlangan mu chuan tual thana hani ti chu an hailowa aron report tu Brian angai po chu rin hlel masaber chu hani tani Georgia chu state ralmung tak mayania tun main in thana ti velte chu an hretam lemlo an thenom khoveng te chuan Miss Lucille ani chu an hreem ema ama hi nungil nei tak mai le mangai nanga tak mayania an thenom khoveng poin an ngai na em train a chanchin thalo wemo thenom khoveng te ne na anin so huat lai hrit tu rom ngai lowa nungil nei nu mel thra le ngai nat tak mitinina hanlom em mi ani hi chimlam chuak ania achung te po mitai matak tak kan ne mifing tak mai le midang te duat thiam mi ania a mai to te tan chuan rinom bur mai chi ani bok terol te ani line apai na boral sana tu hian an unau chuan a mei thai puida a choi lian zui chuwang chuan anu po chu ani chuan a chun ve hle thrina kumsom ni panga bor velanin pasalanei a pasal ming chu Thomas McManus ani ngengheya chutia pasal ne na lim taka anom dun donemo ati line a pasal chuan hriselo na ruk tak mai lo nein a pasal chuan reipo adam puitalowa ti chuan a fa tele atu te chu Lucille ani chuan a mei thai puita mangai le duat takin atu te a fa te chu a wap lum thrina ne afaten nupui pasal tenein atu tepo an lo lian veta uai maya tuna chuan ani po chuan nun khohar na ruk tak aneita chutianga anun alo khohar taka chuan miss ani chuan
Pasalin mo ngai zong emo nei chu travedon riau in na reta amala chu kum upalam to alo ni wangin kum upalam chu ha zong ruwe deu tunai hian atunu Jessica Terrell nen chuan an cheng du na atan chuan Jessica chu afanuang mai ani an khua Warner Robbins chu mitam vak lo chen na ni in tunai hian mi sing riat vel chu han cheng ve a an khua tranga mel som vela chuan Robbins Air Force Base po chu aom ve nge soitongin an khua vela chuan tual thana tiang reng poi khoina chu atlem le trina ami cheng te po chu lim le thlamuang takin an cheng ve trina ni thenom khoveng te chu anin ngai sakin anin po ema an thenom khoveng te chu thilte in pe in anin tlo po viau mai chulai mun chu mi thra le midik te tan chuan pial ral ani ve hot maya an thi nuwa a ai nuam po an la tong ve ma na am chu na na chuan an khu aya changkang emo an khu aya thak lel om dang khodang omin an hre thei bik lo ani soitongin atunu Jessica fa te pati nen chuan an cheng hoa chulai chuan hlim takin an chu ku chuan an cheng ve amairo chu soitongin atu te po an lo len ve uai to sia pi ani chuan lunglen na le kho har na ruk tak anei tu emone na zingkara thingpui han in dun velte TV han thlir dun velte chu aruk takin miss ani chuan achak ve hlek thrina chu kho har ruk na chuan anuna thil thalo tak aron thlen don ani ti reng a resilo mi tha chuan midang te an ring ma em thrina chu miss ani ni na po chu hani miss ani chuan midang te chu achunga chuan an thalo tura angai lova ma se chu athin lungchung ril that na chuan visual chu a hip ta thlat mai kumsak ni le som ni pani ania miss en chuan arwal pui te poin nupui pasal han nei non le ani ti a hriatin pasal nei non le chu a chak ta thlat mai ti chuan online dating mangin ngai zong chu ha zong ve ta Tindara chuan in login in thalak thren kha chu upload ve ta chu athil ti chuan anun na ala don ani ti reng a hrisilo Miss Annie profile chu Brian a chuan a phone lama chuan alo mungal thuya athil zon chu a muta ani ti po Brian chuan in thrathiam Brian chuan mangai na emo in thian that na emo ha zong lova hun rem chang a zong ani bermai chu hun rem chang chu enge kan ti chuan America in Benbel chuani Brian chu UK a omania tun main Brian po chu police alone to train Miss N nena chuan police kumsom pasari zet atho to thu asoya London police na thataka thokto in ain soya anhate aban san to ani ti te po asoibok mase anatho achol san chan chu asoi chiang du lowa achan po atna tang chuan police ho tu te chuan an ban miawani an ban chan po engdang nilowin meche tam takin alaka chuan complain an theluta meche then ka chu za mo rongkain ani chuan alo chain alo khoi vel thin ani ome chung complain an donawang chuan an ho tu te chuan Brian chu an na trangin an ban mi mai mase chung thil chu atindar profile chuan aziak lang ve du der boxilo Miss N chu thatak dak chuan abia aberam vun sin waya aching ne ko ham ril ru chu en chuan a mu phader boxilo ani online a hanin biak nuwa reilo te a Brian chuan phone call in Miss Ani chu ava beta phone call la hanin biak nu reilo te a anin muzui ngal Brian chu mechelama chuan alo zei hoi riau maya Miss N chu reilo te a chuan a bem thu ngal mai mechia voi khat ton na hanilo miawa me thai lung leng Miss N chu olsam te in na bom thu thei enge soitura enge ti tur enge mechin an du zong ti te chu Brian chu na raching mmc a chet dan zei hoi lu tu ka wang chuan Miss N chuan a tong trai chan na ni mai in Brian chu angai ngal mi mai Brian chuan America bultan that adu thu soya Miss N kianga hringnun man chu Brian chuan adu thu sa mani thu soibok chu chuan Miss N chu ati phur le zula Brian athil tum te chu N chuan a hreveder boxilo Brian chuan atum dan chuan N chu nupuyaneya an in nei na mantrangkaya America in Benbel chu atum mania
Ama poin Brian chuan Idaho a tu emo chu halo nei to ni ma se chu nu chuan ani chu a then thuai a chan po Brian chuan tharum ma tho miwa police te chuan an man si chu tiang awang chuan Brian chu anupui chuan a then zia America chuan a in beng bel le thei talo ma se Brian chuan mei chia te chu thil thon pe kemo bung ruwa emo du du a man the emo ati miwa ti chuan film khur takin Brian chuan Miss N chu a hnai hriau hriawa a hun kal to te chu chiang takin Miss N chu a hril ve du lo ani online a an in biak nu thathum nu loka chuan an in kar chu an ching fel ngal ta maya Brian an in nei puya a som ta ka chuan Miss N chu a tong trai na chani nom ta ni anga in la si thon thu anga a chang tu anga te chuan a in chan vela Brian a som na chu a pomrang kher mai Miss N chuan a kho har ru na zong zong chu Brian chuan aron phuru don ta ni in angaya a hlim ve em ti chuan kum sang ni som ni pania chuan anin nei ta Miss N te in Wake Forest Drive chuan aron lut ve ta ngalani ani chu Miss N baka aftunu Jessica fa te pani po chuan an chung ko membara an lo pom ve thlap maya pon lawa tanga han landan chuan chung kol him thei tak ni poin an lang ngal mai ma se ati ra trangin anin lai chin na chuan engamo thil dang lam maum tlat an mani mersiat tu te soidanin anni pahni anom dun chang po chuan in mai tak ang chuan lang thin ma sela Brian chuan green card nei tura en chu nei tamai nia an hriat thu te han soile hnuwa soitongin Brian chuan America chuan chen hlen na tuma chumia tan chuan en chu ane chu thil chu soi chuak lo ma sela an thenom khoveng te chuan an rin dan chu ani tho mai a chan po Brian chuan Miss N chu nupuya chuan asom ngal maya anin kar chu an ching fel malu tukin an hriani ma se chung thilero chu Miss N thi ma chuan an soi chuak silawa tuna chuan atlai zota ma se Miss N chuan Brian chu a ring ema alo mangai ngal bur mai boxi Miss N chu miril ru thatak mai le midang te ti lom du mi hania chu tiang turatan chuan Brian apo chu a ring ngal bur maya ti lom hi hatum ema mangai na in ani chu ayen kola a harsat na pianga apui thrinani chutian hanin nei rei deuh taka chuan Brian chuan a beram vun sin hnuaya a ching hneril ru chu aron tilang tranta Brian chuan Florida chu atlo ta fo mai ain soidan chuan sumdo na chungchanga azin thrin ni in anupui Miss N hena chuan a soi thrina Miss N itana rin hlel omlo thei turang berin abung ro te chu pekin Miss N chu ngai om tak chuan a han thla vel thrina Miss N la chuan enge ati chu a hreve der boxi lo Brian chuan Florida chu sumdon na thila chuan atlo tlut mai Miss N in asumdon na chungchang te azo lain Brian chuan lam masiam zela asumdon na chuan Miss N chu a hruai ve du ngai lo anina dik taka chuan Brian chuan Florida chuan sumdon na chungchang a kalpui reng lowa ani hian abial nu chu awa muthin zokani Brian abial nu chu pasal nei lai ani he abial nu nen chuan kopui nei reng chungin anin ngai zo reng maya Brian chuan thlaingomo zat chu athuru chu azep theizel azin na tanga aron hon nuwa chuan Miss N chu duat tak chuan han en kolvel thina a uirena chu en nena chuan alam tir du hau lo en la chuan ring emin apasal kalle turpo chu athla liam thina anina dik tak chu en chuan hre sela zong atir liam to hau lo turania apasal a mangai em a hring nuna engkim chu michedang laka awawi re thina ni ti reng a hresilo Brian la chuan aron hon nuwa chuan achung te chu zanriate kilpuin anzinga chuan ngai zong nei lo om takin mithiang limber chetin achele mai thin boxia Miss N tan chuan rin hlel na tu reng hi haum lo ani Brian chuan mei chiate chu du dua the thang the man ruata na man mai the chi alim le lom na thlen turatan chuan
dudan dana ti thei ni na ngaya mi che pakhat laka rinom bur chu Brian chuan a thei ve ho lo amai ro chu huneng ma chen chu ti nga a han tal ta kha chuan a om dan te po chu alo dang lam deuh ni in Miss N fanu Jessica chuan a soitlat maya chung thil chu Miss N thi nuwa korta a thu soi ani nge nge chuta chuan Miss N fanu Jessica chuan Brian a chuan a nu chu tun ma ai chuan a hlat thret nia a hriat thu a soya an chung ko thil ti khom laia chuan lam siama a kalson zau thu a soita Miss N chu a ril ru a train Brian a chu a mangai em a chu Brian po chuan a hrechi chu wang chuan Brian chu a film khur seng talova Miss N chu bum ne riewin a in hriani ma se van duet thak takin a che sual ve ta tlat mai chutia Brian a che sual chuan Miss N nun na chu alak pha don ta hania awa poite lul em Brian a chuan a bial nu message a thun tur chu van nei thak tak kan ti don nge van duet thak tak kan ti zokang Miss N chu awa thon pal ta hlau maya chu a thu thona chuan Miss N chung chang ni lo lir chu a soi box si Miss N chuan lo chiarin thilom dan chu a hre thiam ta a Florida sumdon na thilin azun ngun hle ti Miss N chuan a hre chiang em kan ti to kha chu wang chuan Florida chuan Brian a chuan ngai zong an ni ti Miss N chuan a hre thiam a chan po a message don chu ngai zong te thon thin chi ania van tlang hriata chiar chu lau chi ni hek lo le ti chuan Miss N ril ru po ana ve ta hle Brian a chu a chu chal ta ami mangai amirin em engkima ain nga ve na chuan ngai zong dang anei san ti Miss N in a han hriat ta kha chuan a tiek no pani ber mai ma se Miss N chu nuril ru thatak ma ni sela chu tianga ngoi renga tuar liam chi chu ani bau lo mai Brian chu a chu chala in soifiana ha phut bok chutia Miss N in a chu chal ta ga chuan Brian a po alo duai lo ti chuan a in hau ta chiama chutian hau thin rim ta ga chuan Miss N po chuan immigration authorities ne na ani ne na chung chang chu a report don thu Brian he na chuan shilin avau zuita chutia Miss N in a in kar soi chu avau ta ga chuan Brian po chuan om mai chi ni in na hretalova a chung rila a thin lung setana chu a ko chuak ta ne Miss N chuan a report ani vai chuan Brian a chu UK a chuan an thon liam ngal mai don ani ti Brian chuan a hrechiang em a a green card ngei po chu olsam te in an chu sak mai don ani Brian chuan ngai tu na thalo tak mai chu hanei ta chu a thil ti suala chuan ama le ama chu in thiam chopin Miss N thiam lo na ringot chu hangai tua a thiam lo na chu pomin Miss N in hena chuan ngai dam dil mai sela chu thil na fel ni mai tu ma se a thin lung chung rila sual na chuan Miss N da that du na chu anei tir ta aniang mi sual ngai dana chuan me che te chu adu a ti a thiang alom ti chuan Brian chuan ru man na hasiam zuita ti chuan tarik ni som ni pali samul phatla kumsang ni som ni pathum jinglam dar ko le minute soma chuan 911 chuan phone call chu handong ta 911 in phone call andong kan ti khan soifi ngai om donem police ten emergency call andong ti na hani berang chu angai thlak dan kan thiam ani chu Georgia tul thana rap thlak tak lo thleng chu police lam te chu hriat ti ran ni ta ne atir lama kan soita kan khan Brian chuan anupui chu ama le ama ain ti hlum ti police ten hena chuan a varhila chutiang thu a soilai chuan Brian chuan chi ai na emo mang an na emo anei reng lo a o chu azang khai wa mai police nena chuan Brian chuan ka ui ka in ka vak chuka exer kala khonin kanupui chu thi na lo oma alan dana chuan in kapluma angkhop mai tin police te chu hawaril an case chu detective Carmen Thompson le detective Elizabeth Smith te chuan an boi puita Brian chuan an in ma a huana chuan an ni chu alo ngak alan dana chuan nupui sun hlim ni poin alang lem lova alan dana anupui sun mel po apulem lo a melan dana reng chuan lungai na nei poin alang lo chuwang chuan detective Thompson le Elizabeth te chuan ani chu an ring hlel ngal pang maya
an hneina chuan Brian chuan a thon thu phu chop chu a han soile zat mai dar ku vela aron hon chuan anupui chu an bedroom a thin alo om tamai niin na soya ain kap lum niin na soi nge ma se silai chu khoya nge a om a hriat lo thu a soi boka in chunga an han lu chuan detective te chuan thil dik lo chu omin an hrenghal pang mai Miss Annie taksa chu khuma chuan alo mu phar huang maya alua chuan hliamna tak lo tuarin silai ka na ero a ang lo hle in chuan dap ngial point silai chu mu turom der silo silai murua kemo zen rim nam tak ngial po hria turom silowa in chuan en kual velna chuan tharum thona na satak a thleng ni mai in detective te chuan an ngai ta bangle ceiling vela chuan thisen chu a pernie nuai maya Miss Annie lula chu voi tam tak thilrit taka chu trap ni mai hian a lang bok Brian a khosa zie po chu detective te chuan an chi khleya an ring hel zui ngal anupui ruang ngai tu na reng anei lo ni na langa investigation chung changa chuan zo na po anei lem lo ama en rin hle lo na turin ain soi thiam zut ringota chu chuan an rin hle na chu ati zual ting mai chu chapa abara chuan pem tharlam tak mai aneya eng tie pem nge tian zo chuan Brian chuan a main a hriat mi lo thu le eng tie pem nge a hriat lo thu chu ha soi boka in chua chuan tharum thona na satak a thlenga ni ti detective te chuan an hrechiang mmc ma se engin nge Miss Anne chu ain ti hlumanga min lo that ni ta se engin nge Miss Anne chu a tha ta kang in thana man ruai mo ral thu memo midang tina thei chi man ruwa reng in chunga chuan mu tu rom silo Miss Anne liam tordan enin thilrit taka chut rep ani ti a hriat boxi Miss Anne thi na thlen tu man ruala chu mu tu rom der silo chu chuan detective te chu ati buai deuh hleka tul that tu chuan a man ruwa chu a pai bo ani ang ti po an chiang man rotel lo chuan tul tha na ni ti chu proof mai ngai na ha om lova rin hlel po nei sela korta finfiana mumal tak an pe theidon silo chu wangin chu khasbul tran na tan chuan man ruwa chu an mu chu nge ngai don ani ti chuan nu chui na chu detective pani Thompson le Elizabeth te chuan an kalpui tran ta in chunga an han lu khan tual tha na ni ti an hrechianga mani le mani chuti takin ain chut theilo ti po an hrechiang Chubaka Brian a khosak dana tangin rin hlel tur tam tak an nei bok ti chuan detective te chuan an thenom ho chu han ve kual da an thenom pakhat chuan Brian chu a winen zinga chuan an chuak nge ti lo soi ma se ni danga a kal lo na thin tuiluan kor lama chuan ani chu a kal tlat si an thenom vela CCTV footage te po an check chiang vek chung an thil zir chian na tang chuan Brian chu an ring hlel zual tul mai Chumi zing dari le min somli panga vela chuan Brian chuan an in chu thu sana an ina tang chuan tui chepai na lama chuan a kaltlang ngal tuya chuan engamo tak zong awa payani ti po an hrechianga chumi nuwa chuan Brian chu in lama chuan ron let lein anupui chu aron muta angin nain soyani kha ina thlena tanga minute som thum po tlinglowa 911 chu ka call ngal tui chepai na chu police te chuan an han en chiang ta le Brian atlin na tura an man robei seyang ang chu an va mutavek mai ni chu tuiluan kora chuan cell phone le tu bo chu an va muta chu thil chu Brian avada nge ani ti po chu han hrechiang Miss Annie lua liam le chu ra pian zia te po ain ang hle mai ti police te chuan an chui chuk thei zela pangzir chiang tu te point chu tu bo mang nge ya Miss Annie chu tha ani ti an proof alua chut ani baka angonga chuan Miss Annie chu re ani boka angonga chuan rek lo poni sela alua chut chu thi puina tham khop hialani ma se Miss Annie chuan alo thonin atur bi khau lowa ama thatu chu a beilet ve ani ti po an hrechiang akutina chuan mihring thi sente po alo ve bok ama thatu chu Miss Annie chuan a beileta akutin te chuan alo hamve buan ani ti a hriat chian leya chung akutin kara thisen te chu Brian a DNA nen chuan an han tesa ain mil thlap mai Brian a bana liam tharlam tak mai
detective ten an mu chu kha Miss Anin a hliam na a ham na hnu ani ti a hriat thei ta investigator tena an han chui chian tak zela chuan Brian a thil tum te po chu an mu chuak chho zel a cell phone data te chu an han chui chianga sumdonga awa vel na nioma a in soi te chu a bial nu mutura a chuna mai mai ani ti an hre thei zela Brian an a bial nu message a thon tum Miss Annie a thon tak te po chu an mu chuak zel bok Jessica po chuan court a chuan Miss Annie chuan Brian a bial nu nei thu chu a mu chuak nge ti approve a Miss Annie point ani nei na chung chang chu immigration authorities ne na thlena tum ti po Jessica chuan a soi chiang Brian a chuan a su na puitlin na turin Miss Annie tha mai lo chu ti tur dang nga nei to lo a chan po Miss Annie a report chuan ani chu England a tan thon kir mai don si ma se chu tianga police ten fin fiana mu mal tak mai le rin tlak tak an hu chuk chung po chuan Brian chuan thon thu tam tak a phu chopa in soi fil him chu ala tum ve le Brian chuan Miss Annie chuan ril ru lama chian lo na anei ni na soya chu aril ru ha na wang chuan anin kar po chu a that lo pha ni in Brian chuan a soi bok chu tianga aril ru ha na wang chuan Miss Annie chu ain ti hlum ta ni in Brian chuan a soi tlat maya a thiam lo na tur thu reng reng a soi du lo chu chuan a sual turu zia chu alan chu tir chiang le Brian chuan a thil ti sul chu a pom du tlat lova Miss Annie that tua chuan midang te chu a han pu vel Jessica le a bial pa te chuan Miss Annie chu asum man du awangin an that ta ni omin Brian chuan a soi hiala se police ten Jessica le a bial pa te an han chui chian ta ga chuan tual tha hun lai chuan an ni chu chung lai vela chuan an om reng reng lo ti po an hre chiang si Brian chuan an ni chu pu atum vel mai mai ani ti po an hre chianga chu tianga ama le ama in soi filim atum zel mai chuan Miss Annie chung te ril ru chu atina ema Brian anun ron zia po alan chu tir chiang hle sikai te apu thu thei lo ti Brian an ariat ta ka chuan Miss Annie chu an in rok tum tu ten an thata niang ti in tran a khole zela ma se in thana mun an han bi chian poin in chunga chuan lu tum na emo an khar vel ti chiat tum na emo reng reng om lowa chu mai baka Miss Annie bung ru te chu bo pakhat ma a om lo chu wang chuan Miss Annie ina chuan tuma an lu du lo ani ti chu police te chuan an fin fia thei zel sia eng tiang poin Brian chu in soi fia tum ma sela CCTV footage te baka a man ro man te a thu soi te le a om dan te trangin police te chuan an pu thu thei zela fin fian a thatok an nei mio box sia wangin court point police te fin fian te chu rin tlak to ka angaya Miss Annie that tua chuan Brian chu an pu thu ta Brian a chuan thiam lo a chang ta ne an in chunga CCTV footage te po chu an chiangin chu ina chuan mi pahnih chau Brian le Miss Annie chu an omani ti a chiang sia fin fiana zong zong chuan Brian a chau chu a kok ta vung mai si nu chui tu ten an han soidana chuan Brian chuan Miss Annie chu a Inbual chungin a lo changa a Inbual zo aron chuk chu a lo bei ta phut maya Miss Annie po chuan a thei tokin Brian chu a lo bei let ve a kut te chuan a lo ham ve bian biana chuwang chuan Brian chuan a kuta chuan hliam te naw anei phani ma se mi patha nge man ruan en a lo in ring ani boka Brian chuan Miss Annie chu thluin chumi nuwa chuan a rek le hramani chuti anu puya tha nuwa chuan chung lai vel te chu ti fain fin fian om thei ang te po chu tuiluan kora chuan awa pai ta veka tul tha na man ruwa chuan Brian a kut nu reng reng mu tur om lovin tui chuan a len fai vek tul tha na thlen tu ka khan police te chuan Brian chu manin tul tha tu anga pu anita ti chuan a thu boi chu kumin kumsang nei som ni panga July ni sari khan an tranta ni rukzet a thu boi an chai nuwa prosecutor te chuan an DNA evidence atrangin Brian chu tul tha tu ani ngei ti an proofa prosecutor te chuan CCTV camera footage te hanon la chuka chu mai baka amma Brian an
mấy chế đắng alo suy sắc tổ tê alo khuấy kem tổ tê in buồn na tê chú ăn là khom ta dễ la chung tê bộ chú cor đã chuan ăn ron đã chuộc chú tiếng phiên phiền chiang tắc máy ăn này chung bộ chuan Brian Apmel chú đang làm chuông ấy lâu dar kar ni zet hu buan chai le nu chuan jury te chuan Brian chu thiam lo an chan tir ta ti chuan kumin kumsa ni som ni panga July ni som paruka chuan court chuan ro rel na chu hapuang ta Brian chu dam chunga zel ta tur le parol poa chuak hau lo tur shrem manita court a chuan Jessica e chuan Thanksgiving Day api zanri akir puilo wang chuan sheu mati ziate ha soi chuaka ani tal chu om sela chuan api chuan anuna cha lo tur tin na soi chuaka a trap zoi zoi mai ma se tui boto nu haru thei silo ti chuan Brian McManay sa chu dam chunga zel tang tura thon li manita engtika ma zalen takin mizinga aleng vele to ngai don lo ane thlir tu te crime thon tu hian innuna athalo zongin hong nei lo shram sela angai nom zonga ngai thlak ni se misual te chuan hremna an machon thina ni ti hi I hretlangila kanril ruin thil sual ti tura kanin ngai tu changin hremna anadzia hi I hretlangila zalen na hlutzia hrebokila hlimtaka mizinga hannui velte biakina hinkhomte mizinga hannui ho dial te hi anuam bermaya chuwang chuan vantlang du lo mi na an du lo hi chu ti lo shra mang u atop hle lo ngai thlak awangin ka lo me